le ka thon thu chiar lo ngai thla tu te in vai in chi bai le ve ku le tun chu ma chuan u nau pathum te chan chin ngai nom em mai ka lo soi do na angai nomin zirtir ani thale em do na ngun de vin in lo ngai thale cheu don nia man lai hian ramhla taka khotereu te maya hian u nau pathum te hi an oma a upa ber ming chu je kani in amilai chu lioa ani a ate ber chu petera ani a upa ber je ka chu changsiam tu ni in changdur aneya chang chi sang le kek tui tak mai te asiam thina a chang le kek siam te chu le turin kho sang atangin mi chidin reng te an local khom thina ni amilai lioa chu zirtir tu ani ve thunga zirtir tu fingle thiam em mai hi ani a azir lai te chuan ama chu an ngai sangin an ngai na em vekani ano pangber peterai ro chuan engma na han thiam bik em ane velem lawa ama ero chu ama chu mingil nei le zaidam em mai ril ru thatak mai hi ani thunga au nau pa te na thoka an chwa chung chuan ina lo omin an ei tur te alo siam sak ve thin ani au nau pa te pani in thiam thil an nei ve la ya aman engma na thomu mala ane ve lo chu pedera chuan shomati in alungai ve thin ema au nau pa te la chu achunga chuan an swal thiamin nuiza chiam nan te an mang fo thina antana a thei to pa e tur lo siam sakte po chu an soi selin na takin an tong khum fo thina ni nikhat po au nau pa te pani na thok an lo ho chuan petera chuan an tan e tur te alo chop ngal zunga an unau thum chuan zanria an kil hota a lio a chuan peteran e tura chiam te chu a han e china petera ne na chuan he hi engthil nge monile ti in a han zota petera chuan su pani kha unau pa idu zong takin kalau siam sak che ni ti in alo changa je ka chuan su pa ni engtin nge hetiang thil tui ril satlia ve mai hi sup ti in isoi thei jok le ti in alo soi ve le a je ka chuan ei po ka ei pe shep lo ve atui lo mai alo ti ve le boka lio a chuan ni e labo vat mai te je ka hi kanram chunga changsiam tu lar em mai ani a chuan ke po hi zirtir tu thale mingthang tak mai kani bokani ma se nang hian enge moi thiam vele ti in dep so tak mai hian petera hne na chuan a han soi le ta a petera chuan shiom ti mel em mai hian keibo in e turte kasiam ve thina chin unau pa alo ti a je ka chuan ma se e tur siam hi e tlak po an ni chuan lo hi mole e tur pa ngai tak po isiam thiam ve lo chu ni hi nang hi kan unau pa ini ve tak lo te ni jok lo mo itlo e mai ti in ngei om tak mai in a han chong zui le ta a lio a po chuan peter heng e tur te hi siang fel to jok mai te mu po ka mu pe lo ve ka tho chan to do na nia alo ti ve le a petera chuan ma che unau pa te u atam em hi mole enga tinge inei du mia alo mai le ka thei to pa ka lo siam ve ni sin alo ti a je ka chuan ole ani te chuan nangma khan awai khan e zo vek mai la ni mai alom ti in ngei om takin alo chong khum ve le a unau pa te pani in an ho sit em awang chuan petera chuan shomati in ajil ru ana ema ma se a unau pa te hne na chuan ajil ru na thu le alungai thu te po chu a choi chuak ngam chuang lawani chumi tu ka chuan
Petera chu ama chawin ramhnuaya akalta a lungpui chunga thu in thil chi sang sang te angai tua kwal neu neuwa ka unau pa te hi an hatho ve ve a an that em la in ke hi mantlak lo chu kani tak tak mani don le engma thiam thil po kani ve chi lo ti in ama chuan chungmol mola a unau pa te pahni alaka an nun ron awang chuan siomati in alungai ema ma se ama chu mingil nei le ril rutluang tak mai ania wangin a unau pa te laka chuan ril ruchia apu ve du chuang mia lavani chutia lungpui chunga lungai taka lo thujeng lai chuan alampan hian putar pakhat hi alo kala chu putar chuan eng thilange mo lung oi lawa ilo phun nuwa mai le tia petera hne na chuan lo soi pai in abula lungpui chunga chuan zoi muang hian aron thu ve ta a petera chuan eng thil poi mo ma ani san lo ve thil engenge mo kalau ngai tua kwal vel mai ani ti in alo changa chu putar chuan ole ani le I thil ngai tua te chu apoi mo vak lavani chuan ka thil ngai tua te hi nangman hi ilo ngai thlave zok do na mi niang keibo in lung oi lo na enge mo ka ni ani ti in petera hne na chuan a han soi vele ta a petera chuan ole chu eng thil nge ni min han shil ta che kalau ngai thlange alo ti vata chu putar chuan je ka changchiam tu je ka chungchang hi mole a changchiam han tui lo dan em hi a changchiam te hi asakin a harsa ema chu ba ka ajim te hi atui lovin keima ke ui ni mang hiala kain ngai thin ani ti in asoita a chu vele chuan petera chuan nilo chu ishe swala ni ka ring chu tianga isoi ang chu ni chuan I chang e chu je ka changchiam ani theilawang keibo hian voi tam tak je ka changchiam chu kalau ve to thina ke thlum tui tak ang mai hi ni sin alo ti a putar chuan alo ni mo ani le midang chanchin ka choile tur hi lo ngai thale ro le nimina khan zirtir tu pakhat hi katonga ama chu zirtir tu fingle thiam tak ni tura kalau ngaya ma se karin ang chu alo ni reng lo maya alo fingwar lovin thiam bo athiam lo hle in kashia azir lai te kha ka khongai hle zo kani tunge ni o aming kha kashele chi liwa ani take ti in asoi le ta a petera chuan nilove ishe swal hle ani ka ring liwa chu zirtir tu thatak mai ani a azir lai te po in an ngai na te mai asin imishia chu ke chuan liwa ani ka ring mi alo mai ti in alo soi vele wata putar chuan ole anui zathlak hle mai I unau pa te pahni te chuan an mu chi te reng chenen nangla chuan an mani chu ila tanin an chan chin thalo zongin isoi du mi alo le ngal nang hi eng ang mi nge moi ni le ati a petera chuan ni an ni chu ka unau pa te an ni lom ma se eng tin nge ka unau pa te ni ti ilo sha theizo ti in putar chu alo zot wata chu vele chuan chu putar chu feji mel tha em maya hian aron chang tamaya petera chuan makati ema tunge moi ni le ti in a han zota feri chuan ke hi thinlung thiang hlim tak mai nei tu te feri kani hi hun rei taka chang to khan kalau she to che a I unau pa ten an mu che che a an di riam vak chung che po in nang chuan an laka ril ru thalo ipu ve ngai mia lawani hi miril ru thiang hlim tak mai ini wang hian kalau en thareng thin che ni ti in asoita a petera chuan nang hian thil zong te ishebe kanimo ti in alo zot le wata
Feri chuan o ni e ka hre kalum chuan khovel hi azau em a helai hmuna hian I hlim lova ni chi chuan engwangin nge I chena in hi chhuasana nangma ta na thatur te ngai to a I kal chua ve mai lawang ni Peter tranpui che ka du ni ti in asoita a Peter a chuan ma se khoya nge ka kal chuanang ti in alo zot le a Feri chuan chu ke man ka shil don che lum helai hmuna changa I kal chua huna chuan mi pakhat thingkung hnuaya tui em a alo mu hil hi iwa mu anga abula chuan batuk war thiang hnim em mai hi hruia thlun be in alo bok anga chu batuk thlun na hrui chu phelin I rualin I hruai ve don ani ti in Peter chu a hril le ta a Peter chuan ka chin ve wa na a ka thurual pui turin I ti na nyang mo ti in alo zot le a Feri chuan chu batok chu itan thian satlia ani mai don lova magic thil ti theina aneya wangin itan ala tangkai don ani amul moi tak mai wang chuan mi tu po lo mu apiangin khoi anchak em dona mi ten batok hi an khoi vele chuan batok lo chel petrol le ti in ilo soi thin don nia ti chuan a khoi tu piang chu varaka chuan an tang zelanga mi tam tak varaka chuan tangin an zui dul mai don che ni ti chuan lal in lampanin ikal puyanga chuta chuan itana khuanu ruat I chan vo tur chu I muto don ani ti in Peter chu a shilta a Peter chuan ma se enga tinge chu tiang thilmak tak mai chu ti turin min dua ti in alo zot le a Feri chuan a huna lo thlen huna chu ishe mai dona lom inne na ka thu choi te hi shereng la ka soyang hian itinge nge don nia chuan ithil ti tur te iti zo huna chuan varak ne na chuan varak moi te heng ho te hi chua zalen tuang le ti in isoyanga ti chuan varaka tang ho zong te chu chua zalenin an lo le don ani tuna chuan ka thil choi tur te ka soi zo to boka ka kal to mayange mangtha phut mai le ti in Peter ne na chuan a soi le ta a chu tianga a soi zo hnuwa chuan chu Feri chu boruwa ka chuan a in ti tham ral ta a khuwa chu atlai to wangin Peter po chu a unau pa te pani ta na e tur te siam sak turin man mo takin in lampanin a hong ve ta ni chumi tu zinga chuan Peter chu jingma taka chuan a thowa a unau pa te pani chu ti har hlau em in anina tang chuan akal chuak ta a hun engemaw chena kal hnuwa chuan Feri in alo shilok ange khan ram hnuaya hian mi pakhat thingkung hnuaya tui em a alo mu hil lai hi awa muta a abula chuan vatok moi em mai hi hruia thlun be in alo boka chutiang em a vatok moi chu Peter chuan a hma in ala hungai reng lawani ti chuan Peter chuan Feri in ti tura a shilang chuan chu vatok thlun na shui chu a phela vatok chu pomin chulai hmuna tang chuan akal bo pui ta ni Peter chuan chu vatok chu lalram pakhata hian akal pui ta a kothlera te chuan vatok chu pom chungin akal kwal vela khopuya alakal ve ngai lawa wangin thil engkim mai chu ro puya ti in moi ati em a mo nom ti tak mai hian a thlir kwal vela mun pakhat awa thlen chuan chulai hmuna chuan mi pakhat hi lo dingin Peter vatok pom lai chu mo nom ti hmel em mai hian alo thlir reng maya chu pa chuan Peter hne na chuan I vatok chu awan moi em ve khonga in kalo khoi chin the angem ti in alo dila Peter chuan ole te reng mai
lo khoi chin ta che alo ti a chu pa chu Peter bula chuan local nain vatok chu akut chuan a han khoi chin ta a chu vele chuan Peter chuan vatok lo chel bet role ti in alo soi ve ngal vata ti chuan chu pa kut chu vatoka chuan atang tatlat maya chu pa chuan mang ang le sil hai em mai hian eng thil nge mo thleng ta hi le he vatoka hian ka kut hi atang tlat maya nia khonga in min tran pui te u ti in a au chu la Peter chu alo nui de var vara ti chuan malam panin akal chun zum le ta ni vatok khoi tu chu vatok taksa a akuta tan tla to wang chuan Peter aterwal chuan akal ve ta zela kot thler dang an vatlen le chuan mi te chuan an lo thlir thapa vatok taksa a tangpa chuan chungmi ho te hne na chuan chu vatok lakatang chuan ama chu la sang turin angen zela anjinga chuan nu pakhat chimni hol fai tu chuan chu pa chu tran pui alo du ta a an hnunga chuan lo tlanin chu pa na chuan a ron vuana keiman ka tran puyang che nget takin min vuan la ataksa chang khan kapot sang don che nia ti in chu pa hne na chuan a han soya chu vele chuan Petera chuan vatok hne na chuan vatok tereute ani po hi lo chel bet le role ti in alo soi vele vata chu nu po chu atang vele ta a amang ang ema enga tinge min chel bet la ta min chwa jalian ro u hetia hi ka dumia lawanya u ti in mang ang takin a che chel chun mai ani kot thler dang an thlen le chuan kong sir vela lo te chuan an mani chu lo mu in an nui alo za ema vato ki naman be mi pani te chuan chungmi te hne na chuan an tran puina dil ma sila tu ma chuan an lo ngai sak lawa hun engemaw chen hnuwa chuan nui za chiam tu mi pakhat hi an tok le ta a chu pa chuan kholaya chuan fiam thu te lo thoi in ring takin alo aw lo maya me chia jok chuan nui za chiam tu hne na chuan khatia fiam thu thoa aw kwal vel mai lo khan min lo tran pui ta che ti in a han soma nui za chiam tu chuan alo rem ti ve maya chu nu chu chan chua tu min aba na chuan awa chel ta a chu vele chuan Petera chuan vatok tereute ani po hi lo chel bet vele role ti in alo soi le ta vata nui za chiam tu po chu atang vele ta a ani po chu midang te ang tho chuan amang ang ema enga tingi hetiang hian ka tan tak mai eng thil nge mo ka chunga hian in ti le min thlawat te ti in a au chu la ama ding nu chuan ka chel bet reng hlei nem che keipo hi ka du wang reng ni lovin ka tang ve thawani hi alo ti a nui za chiam tu chuan chu do tani nang hian min bumi tum chiang alom ti in alo soi vele a chutia anin hial vel chu Petera chuan lo ria in alo nui deuh haka ti chuan an vai chuan Petera hnunga chuan kalin anin zui koi ta dia mai ani chutia vatok mei vuana mi pathum te an kala an lo mu chuan ko thler vela lo mi te chuan an lo ni zat thei ema mi tu ma chuan an mani chu lo tran pui pu an tum ve to chuang lawa ti chuan malam panin an kal le ta zela atopa chuan lal in chu an va thleng ta ni Petera chu lal in bula chuan dingin a han hoi kwal vela lal in chu kan thleng ta ni hmel hle mai ma se helai hmuna hian enge ka ti tur pu ka hre chuang lawani ati a chuti lai chuan rang ka chak manga chiam tulai lir moi mai hi an lampan chuan arun tlana Petera te bula arun thlen chuan chu sakor tulai lir po chu
ading ve ta a chunga chuan chu lal rama lal fanu mel tha mai chu a thu chu lal fanu chu nula mel tha chung chuang tak mai hi ani ma che anu in aboral san chu atwar thiam lo awangin anu aboral nu jang chuan chu lal fanu mel tha tak mai liai chu mi te ma chuan anui le tu ngai reng lawani lal fanu liai chuan chung mi pathum te watok me wana anlo inkai koi dia mai a han mo chuan za mai hian anui chuak ta hok maya oile engthil nge mo ka mu hi le avan nui zatlak tak ati ama aya na sa jok ma chuan anui le ta waka lal fanu hlim takin anui ve ani ti chu lal chuan alo she ve ta alom a lal fanu ti nui tu te chu lal in chunga chuan lo shwai lu turin ami te chu thu apeta ti chuan pedera le ama zui tu mi pathum te chu lal in chunga chuan anin zui lu le ta dia lal po chuan chutia mi pathum te watok me wana anronin zui dia mai alo mo chuan ani po chu anui alo za vele ta anui vele ta hok maya pedera chuan watok me wana ahnung lama mi pathum te shiom ti mel tak mai le thinjim mel maya an loading tlar a han mo chuan an mani chu a khonga in shiom atita tuna chuan heng mi te hi chhuwa zalen to ila a tha ang ti in angai to ti chuan watok ne na chuan watok tereu te anni ho hi chhuwa zalen to ro le ti in a han soi ta chutia a han soi zo vele chuan chungmi pathum te chu an lo zalen ta ngala an hlim lal ina chang chuan lim taka au chel chul chungin an tlan chuak ta ngala ni lal chuan petera hne na chuan nangma hi ni mo ka fanu hlim taka nui tir tu chu kum tam tak chung chu ka fanu hi anui to ngai mi alawazin tuna nangin iron ti nui ta ka wang hian kalom na hi anasa inhe na hian engtia lom thu han soi tur nge pu ka shelo zo kani ti in asoi ta petera chuan inta na hlim na thlen tu kaloni chu keipo kalom hle mai ti in alo changa chuti lai chuan lal fanu chuan veteran akuta pom watok moi mai chu aron mu petera bula chuan local nain petera hne na chuan he watok chu avan moi te reng ve amul te hi avan war thiang him tak vura changa siam ang mai ani lom khonga in kalau khoi chin theyangem ti in petera chu a handila petera chuan ole te reng mai idu pho chuan khoi ta che alo ti lal fanu chuan watok chu ameya chuan dimte hian a han chul ta petera mel chu a han en chuan mel tha atita lal chuan petera hne na chuan tlangwal ka fanu hlim takai ron nui ti rawang hian ichunga hian kalom inne na kalom thu suinan le ilom manatan engthil nge ka ti sakang che ti in a han soi ta petera chuan lal ber ifanu nupuya nei aya thil dang du jok dang reng ka nei rawani ti in lal chu alo changa lal chuan ole acha ma che ka fanu ril ru te ka sia ve masak phot angai ani alo ti chu vele chuan lal fanu chuan kapa hetlangwal hi hlim taka min nui tir thei tu om chun ania wangin keipo in pasalatana nei kadu ani ti in alo soi ve wata ti chuan petera le lal fanu liai chu lalina chuan ropui takin anin nei ta nupa in mangai ton thiam tak mai ni in andam chung hun chu lim takin an mang dun ta ni ole
thon thu ngai nom tak mai kan ngai thlak ta ka chang khan ke ni po in zir tur poimo tak mai kan nei ve ni kan chunga thil chalo ti thin tu te ril runa taka min siam tu te po pathian minga kan ngai dama an mani kan huat let ve du mi alo chuan pathian in kan thil ti te chu alo chin chia ringanga an ne na changin mal sum na kan la dung let ve do na ni chu ba ka midang te kan huata kan ngai dam the mi alo hian ke mani ngei po hi kan hlim the chuang mi alowa setanan huat na le ngai dam the lo na mangin ke mani po min lo sal bet reng thina ni I chu a ring tu kan niangin ke ni po in kan chunga thil ti swal tu te kan ngai dam ve thin tur ani a I chuwa ngai dam na kan du ni chuan ke ni po in midang te kan chunga thalo takati tu te po kan ngai dam ve tur ani